tu te chibele vok le ola tun ruma chuan vai film bok kan en leang film in tran na chuan mi pakhat Valmiki chu damdoina aron kal meka anu puin naw nei don wanga ron kal an ni Valmiki chu mi hausa tak mai Ramachandra assistant ania Ramachandra nu pui po chuan chu damdoina bok chuan naute nei alo tum ve meka reivak lowa chuan Valmiki nu pui chuan naute ringta nar churon kalin Valmiki hena chuan fapa anei thu aron hrila vaidang ang bokin fapa anei chi halom hle chumi hnurai lote a chuan Ramachandra nu pui Yashoda po chuan fapa halo nei ve boka mase naute en kol tu nar silot chana chuan naute chuti fain a han en kol vela mase atrap tatlat lo chutia naute atra lowa hatset tak boksilo wang chuan athi ni ngei na ngaya ti chuan arang theyang bera Ramachandra sil tur chuan a kaltani mase phone man don chuan Valmiki chuan alo man khal si Valmiki hena chuan phone man du thule Ramachandra fa chu aboral thur sil turaron kalani thu an soya chu thu a hriat vela chuan Valmiki chuan nar hena chuan Ramachandra thianani thu in soya Ramachandra wanga nun nuam taka nung thei ani thu te ha soibok chutiang ani wang chuan afapa chu Ramachandra fa nen chuan thlak thleng ngarotta chung thilati chan po chu Ramachandra chu alaka that ema wangin athat na thung ru nana ati ani thu soibok mase ruam man na chu tira chuan silot chana chuan alo niala mase Valmiki chuan atur lui miau se silot chana chu Valmiki fapa la tur chuan akala chumi hnuwa chuan Yashoda ruma chuan naute thlak thleng tur chuan akal ngal nautem nu mela mu chuan aruk tak chu rain thiam lowa amero chu rang takin na chuak zui ngal tamai chutia naute an thlak thleng zo nuwa chuan pindan lama chuan kalin naute chuan han bel chianga naute thita ni an ngai chu alo dam le tatlat mai le chutia naute chu alo that le tak sia chuan nars chuan naute chu thlak thleng le mai zaya rela ma se Valmiki chuan a phal tatlat lo mai le an pani chuan in niala Valmiki chuan nars kutarang chuan naute chu hala a thlak thleng a phal talo thilni tak alo langa Valmiki le Ramachandra de chu thianin kom ngei tak an ni Valmiki chuan Ramachandra chu athi khle thina achan po Yashoda ane tangkhan Ramachandra chu aron hausata a apuzon chu company lian tak mai nei tu ania chuwang chuan apuzon zara Ramachandra chu mi hausatak alo ni ta si a thian pa chu tia lo hausata thut mai chu Valmiki chuan athi ke emani afapa nun nuama anung lo tur bik le a thian pa fapa nun nuam taka anung bik tur chu angai ngam lowa afapa chuan nun nuam tak tem se adu wangin Ramachandra te kinga chuan afapa chu khosa se adua masen nar chuan a phal sak lo chutia naute anin chu nalama chuan silot chana chu in rapial palin building atang chuan atlata silot chana chuan alu atawa wangin ni khor kheloina om zuita alu atang chuan thisen te chu ron buin a che zui thei talova lelama chuan Valmiki po chuan a kele lam chu lo tinain a bai tau au mai atuga chuan Valmiki le Ramachandra te po chu anin lam ve ve a chuan an naute tenen chuan an hong ta a ma zana thil thleng chu nars silot chana le Valmiki chau chuan an hria midang te chuan an hriat pui velo Ramachandra chuan afapa minga chuan Ras Manohar ti asa chuti lain Valmiki chuan chung hun laya mirethei hoina ming an sak war tak mai bantu ti chu afapa minga tan chuan asave tani bantu chu no pang fing tak mai lo nia athil tia chuan thataka ati thina wangin apa point a chuang hle turin nangai thina a grade tepo a train an sikula chuan athiam thei pol ani train mase eng tiang point an sikula chuan ti thain a zir lai po ti thathin ma sela apa Valmiki chuan a chuang ngai lo eng tik lai point thatakin a be ngai lova athil ti that po chu alom pui ngai lo ani kumsom ni zet aron liam le ta tuna chuan bantu le raste po chu puitling hanlo ni veto bantu chu rethei takin na khosa chuti lain rasero chu nun nuam takin na lo nung thunga sikul tra alu theibok mase ni khat chu ina chuan aron ho
Chuti rasaron hong chu anu le pa chau an lo buelo Valmiki chuan alo ngai sak ve em maya bantu chu rasatan enga molei turin na tir zui chumi truma rasaron hong chu engdang wang ni lovin an college zolowa aruka aron ho chu wangani reivalowa chuan bantu chu apain thil lei tura acha te lein naron thlenga athil leite apat nena apek nuwa Valmiki chuan ani ang miduk daklo chu chulai muna chun an leng velo tin afapa chu alo zil zek mai atuga chuan bantu chuan company pakhata nadil turin interview ma chondona mase Valmiki chuan au nau nu chu hruai turin atitlat mai chutia ti chan po chu engdang wang ni lovin Valmiki chuan a interview a chuan bantu chu tlai se adu wangani bantu chuan atlai don ti po a shereng a mairo chu apa thuoin apa tiang ang chuan om tho mai chutia au nau nu ne na han chu adun lai chuan misul then khat hian a u nau nu scarf chu ron lak sak an tuma mase bantu chuan engma ati chuang lo a u nau nu chu adom dinga a farnu chuan chuti engma tilowa aw mai mai chu a hriat thiam lo thu hrilin a u ani nangin a chan him turani ti thu a hril chuti anawina a chan ngam lo ni o manga a hriat awang chuan bantu chuan misul lam chu apana ani chu awa beita a scarf chu awalak sak tane a farnu atla zo nuwa chuan bantu chu interview ma chon turin travel agency lama chuan avakalta chu company an HR chuan engwanga chu na chu rondil nge ani zota chuta bantu chuan a hring nuna a harsat na ton zong zong le a hring nun mandan zong zong chu panhena chuan a hril ta vek mai apaina a en kol dan chu chang te po chu a hril vek boga apa chuan a scholarship don tur zong zong po chu a farnu tan chuan a pek vek thu soya apa soidan chuan bantu chuan scholarship chu a phu lo ani ome a chan china hriat taka chuan HR chuan ani chu na chuan a ruai tangengea elevatora chuan bantu chuan nula mel thatak mai a mutlat mai chunu chu amulia ania amulia chuan pon fen chinga fena wangin amal pui chu a en ning thailo chuta amulia chuan bantu chu an bo sa muto em tina zota mase bantu chuan ani khat na chau ani wangin an bo chu ala mulo ti a hril bantu chuan a thian te ho nena chuan elevator a mei chemu chanchin chu a hrila chuta a thian te chuan amulia chu company an boss chu ani thu an hrilta reivak lo hnuwa chuan amulia chuan bantu chu a officer on lu turin na ko zuita chuta po chuan amulia chu a en ning thei chung lowa lelama ve thung chuan Valmiki chuan silochana chu damdoina chuan alo vakana silochana chu damdoin chung atanga atlak na wang khan kumsom ni le panga zet mai chu ni khorhelawin alo mutone adin mun chuan that lam ma pan thei chung lowa atlak ni atang khan voikhat ma har chu ala nei chung lo Valmiki chuan silochana chanchin chu angai ven reng trina achan po engdang wang ni lawina thuruk te chu aron puang chu mayang ti hlau wangani silochana chu ron har chu vai chela chu achan chuan mayan chan po atluk lowang office lama ve thung chuan amulia chuan bantu chu amita en turin atia achan po amulia malpui riwat chu bantu chuan athlir do wangani alua kun lo na turin achipa chuan lai khabu te chu ada saka chutia amulia mittaka bantuana han entaka chuan bantu chuan amulia chu amai ngal bur mai ne lelama chuan longchol na mun na lo langa chu longchol na chuan sumdong sualzet mai hapula naidu chu gaom ani chuan papa paidi thali chu haneya sumini chuan ramachandra chu han va mudona ani hi ARK company nei tu wania loan va offer an tumani achan po ARK chuan sumlama harsat na han toka chuwang chuan an company share te chu nei thei anin beise chuti line pu ananda Ramachandra pujon chu halo lang velea ani hi an company nei tu ber chu ania pu ananta chuan atupa ras chu paidi thalia mutur chuan atira an offer te chu nial turin nati ras chu soito angin michak lo tak mai le mizei hoi lo tak mai ania chaklo vio masela apuina tirmio wangin apu duty chu awati sak donani
Ramachandra chuan a fapa chu tiang thil ti tur chuan ala puitling to lo ani ti a hria chu tiang ani wang chuan Ramachandra chuan video callin a fapa chu ha vil renga ma se chu tia a vil reng chung po chuan ras chuan an hna chu ala hret hiam thei chuang lo a sum do na chung cha thu soi tur om ang le soi lo tur om ang te po chu a hret hiam chuang lo Ramachandra chuan a topa chuan anin lu tu ka wangin monitor kaltlang chuan an offer chu an hial thu ron soita an office atang chuan paidi thali chu chuak tur chuan atita zogani lelama chuan amulia le bantu te chuan sumdong pakhat sudar sanam anti chu an lo machon ve mek boka chupa chuan amulia chu thodun puya asom an company a chuan sum tam tak invest adu thu amulia hena chuan a hrila ani hi ahma amulia company lo nei to thin tu ania arom na chu an nialani vai chuan amulia chu a company ti chit sak veka awau zuita ani na dik taka chuan amulia chuan a company chu a WMA chu tianga chevek turanga chuan angai ngam lo ani ma se awau na te chu aruk tak chuan a hlau bok si chu ti an meeting na bul loka chuan Ramachandra kha alo omvea an thil soi zong po chu halo hreve vek mai aril ru te in tun lai thang thar chuan thar ho hi an no lu tuka mi thil ti nial tur poin huisen na an nei tok lo ani tin na lo in ngai tua chutia ngai tu lai tak chuan bantu chuan an offer an hial thu chu aron soita tlat mai chutia a hniala wang chuan sudar sanama naute ho chuan bantu chu soisak an tumta ma se bantu chuan huisen takin a beileta chung mi te chuan an hnele talawani a huisen na le a chak na hawang chuan Ramachandra le amulia te chuan ani chu an ngai sang le a chung thila thlen hnuwa chuan Ramachandra po in lama chuan aron hong veta Ramachandra chuan apuzon pu ananda hena chuan bantu le amulia te thil ton chu a soya afapa rasa te na han khai kin rala chuan chung mi te pani chu midang lam tak an ni in na hriani ras chuan a thil thlir dan chu hatla lo ani chuan an company po chu a kai hrui thei don lo nia a hriat thu a soi boka chutia a thil soite yasudai na lo hriat ve ta ka chuan a lo hnial ngal pang mai ani chun a fapa chu a chuang ve mema chuta pu anat la chuan Ramachandra chu amulia chu an company ron zom ve tura som turin na titani amulia le ras te chu in nei sela an company chu amulia chuan kai hrui sela thadol le in anan chuan a hria pu anan ta ruam man na chu yasuda le Ramachandra te po chuan an rem ti theita atuka chuan amulia le anu le pa te chu Ramachandra te chung ku chuan in mu puya somin anin lampan chuan aron kalta an ron thlen chuan thatakin an lo dong songa ras chuan amulia chu tlereu tam tak chu a pe zui ngal bok ras chuan amulia chu nupuya chuan a som zuita a chung thil chu anu le pain an ti lui na wanga ti ani heng he ras chuan ani na dik taka chuan an lai chin pakhat Nandini chu a mai tlat maya Nandini chu anu te fanu ania chutian nom khom lai chuan bantu chu haron langve hlol maya thil thlen dan te po chu haron muveta chu thil mu chuan bantu chu alom lo hle chui nuwa chuan amulia le bantu te chu police te chu naron kowa sudar sanama hote an khoi wang khani bantu chuan thil thlen dan zong chu kinchang takena hrila inspector chuan nawoi lo hi la jok finfian amumal taka om lo wangin police te chuan an chu a zoka an chuan nuwa chuan amulia chuan bantu chu hawa thil thlen dan engkim dik taka a soi wang chuni mase bantu chuan rinom na chu thil zong a poimo berani thu a soya chumi a soi pa chuan amulia po chu rasatan chuan rinom takina om turani ti a hril bok a som na chu adu lawani chuan thataka soi mai turin a hril boka bantu a ril ru thalu tuk chuan amulia chu a hne hle aruk tak chuan amulia po chuan bantu chu adu tranta lelama chuan Ramachandra po chu office a chuan alo om ve bok apala naidu chuan ani chu haron tloa afapa chuwa a thil ti wang han phubal la tura ron kalani Ramachandra in ring lo lai chu ani hliap chuan a oma chuan a chun sak tak mi mai kong khar zong chu a kal veka Ramachandra chu
tuma nan chan him thelo na ta na ti ani chuti lai chun amulia le bantu te chu Ramachandra mutur chun aron kalve thunga amma in nei na chungcha ain rem na te cancel turaron kalan ni mase an ni chun Ramachandra chu an muzo silo anzon kulfe nuwa chun bantu chun Ramachandra chu ta lo le treng chu wa muta ti chun arang theng berin bantu le amulia te chun office atrangin Ramachandra chu dam doin lama chun an hruai ngala arang theng berin dam doin chu han thleng pheya chulai chuan enkol na a muzui ngal dam doina chuan bantu chuan Sulochana chu tipal thil thu tak meuin na va mu chuak Sulochana chu lo har toin bantu chu Ramachandra fapa ni le ni lawa zota maseni chuan apa chu Valmiki ani thu soi tatlat mai chulai chuan an bula chuan pu anan takha alom ve ti reang shelo Sulochana chuan thil hlen dan dik tak chu bantu hena chuan a hrila Valmiki chu apa ani lawani ti soi boka apa dik tak chu Ramachandra zok chu ani thu a hril mase bantu chu nangai thu tak lem lowa a chan po chunu chuan a thon thu hriat angte aron soi ni mai na ngai ani Sulochana chuan chu thil thleng chu kumsom ni pangaliam ta thleng ani to thu a hrila Valmiki chuan no pangte chu a thlak thleng ti bantu hena chuan a hril bok chu tia thil hlen dan dik tak a soi taka chuan bantu po chuan mak ati hlea amero chu engma chu a soi ve lem lo chumi hnuwa chuan Ramachandra chu va en fi velin ani chu an lo zai meka reilo te a Yasuda po chu ron thleng vein bantu hena chuan Ramachandra a chan hima wangin lom thu ron hril bantu chuan anu dik tak chu ku vong mai chu duwa mase chu thil chu ti chi ani ri silo chumi hnuwa chuan anad le Valmiki po chu aron lang vele ta damdoina chuan Valmiki le bantu po chu in mu vele in chuti lai chuan Sulochana chu halo boral tone Valmiki hena chuan bantu chuan Sulochana chu hriat lawa zota mase Valmiki chuan la hrengai lawangin nain soitlat mai bantu chu thinarim ta Valmiki chu a beng ta thrui mai a chunga lo khosak to dana wang chuan Valmiki chu a hol hle maya ti chuan pani chuan an hong ta an hon ko a chuan Valmiki chuan a bike chu hati dinga engwanga ama chu beng ta mai nge ani bantu chu zot zui bantu chuan thil thlendan zong a hriat vek to thu Valmiki chu hrila apa dik takani lo zia po a hret chiang to ti a soi mase Valmiki chuan chu tiang naras kumsom ni panga zet mai ni khelo lo mu to thu soi chu ring lo tu rinatia mase zona ain zo tak chena chuan Valmiki chuan thilom dan dik tak chu a hril ve tange nge ni Valmiki chunga chuan bantu chu lungoi lo hlea anau pan lai tranga a chunga khosak dan te chu a hai silo chutiang ani wang chuan chumi ni atang chuan Valmiki chu kapa ti na ko tangai lova Valmiki po chuan chumi ni atang chuan bantu chu atidu dale to ngai lo ane Valmiki chuan bantu hena chuan anthuruk chu zep tlat turin natia mi na an hre chuak ani vai chuan ras chuan an inatra no chu atok ngei don ti po hria chumai baka Valmiki ngei po chu a hna trainan banang bantu chu mi thatak mai ania an thuruk te po chu zep thlat turin nain tiam boka a chan po an thil ti te han hre chu kani chuan rasadin mun hreom tur zia chu a hre chiang ani anu nia angai ne na ain then tur chu angai ngam lova din mun nuam taka tranga niam taka atla tur chu angai ngam bik lo ani ama mangai em tu anu anga halo ngai Valmiki nu puine na in then po chu bantu chu na du bik lowa an thuru chu vongtlat turin an in tiam atuga chuan bantu chu Ramachandra te na vakal na tuma mase Valmiki chu na lo phalsak lo mase bantu chuan Ramachandra personal doctor kaltlang chuan in mudan tura ru man ta thowa atuga chuan doctor chuan Ramachandra hena chuan afa chu kidnapani thu a hrila a kidnap tu chu Ramachandra hena chuan bantu angin na soi ve zai mai chu tiang chuan bantu chu Ramachandra te na kal thena turin ru man chun siam ta ti chuan anan chuan Valmiki chu bantu a kol tur chuan ti ta ni an ru man chu lotlingin bantu chu ina chuan ko ania reivak lowa bantu po chu ron kal ve main anan nen chu na in muwa apu muwang chuan bantu po lom hle anan po Ramachandra achan chu wangin bantu laka chu na lom em a anela thok turina soma lopo thataka peang ti tiam bantu po hlim hlea remati ve mai
bantu chuan anan chu police station a Ramachandra chung a thil thleng te chu report turina tia mase anan chuan an report to thule police te chu hne tanga chhana an don lo thu a soibok bantu chuan anan chu apala nai duwa mutura longcholna hmuna kalpuya soma longcholna hmunan thlen chuan anan chu an lo ti du da hle padi thali chuan alo nam plu top maya chu thila hmu chuan bantu chu thinarim hle maya chung lai vel me zong zong chu a bei tap mi mai nei atopa chuan padi thali le bantu po chu anin tong tange nge ya bantu chun chu lai ron kal chan chu phubala tura ron kallani thu a hril apala nai du chuan Ramachandra chu tha atum wanga phubala tura ron kallani thu soin apa tel lo chuan ani chu engma ani lo thu a hril ta zek mai ti chuan bantu le anan po chu in laman hong ta an hon ko a chuna pala nai du chu tongin ARK company laga chuan buena ron siam to lo turin an hril zui an hena chuan Ramachandra vitu ani thu an hriat chian thu an hrila an du to kan soi hnuin chulai hmun chun chu san ta ne atuga chuan police te chu Ramachandra na chuan ron kalin ama veng him tura ron kalan lo nia mase police te bantu an lo hmu chuan an ni chu Ramachandra chungchanga lungai lo turin a hrila ania chung chuan misual te chuan engma an ti theidon lo ni na soine police officer po chuan bantu a theina chu a hriat chiana wangin Ramachandra chu tranpui ngai lo angin angaya bantu chuan Ramachandra hena police the local thu po chu a hril veka chuta chuan Ramachandra chuan an har satna lian ber chu pon lambuina chu ani lo thu soin an chung ril an chung ko chungcha chuan an buai ber te soitane an chung ko atra bultana poimo zia hre chianga a fatila chu in nga na tlak an ni silo anu phalpa ang chi chuan har satna ha to vea ani po chu anu puinen chuan ani nang lo hle an chung kwa an har satna chungchang te hriat taka chuan bantu chu hre om ti in akun ngaya ti chuan apu anan chu hawa beta apu chuan kumsari zet mai chu Ramachandra le Yasuda in kar chu a thato lo ti lo hril chung thil zong zong hriat taka chuan bantu chuan apaina atorna ana sajia chu ha hre chuk veta atuga chuan pu anana chuan an company sum handan te chu a han enfi vela mak atita hle mai an company chuan suman mangnem em maya bantu chu enge thil thleng chi ti chu zot ta ne bantu chuan afapa kasiram chu akorap hle mai ti pu anana hena chu na hril ta athurhriat chuan anan chu a deng na hle Yasuda chuan bantu chu ron panin chung thil zong zong chu eng tia hriang nge ni ron zota kasiram chuan an company poisa te chu in khelna la lo mang thrin a lo ni chu tiang wang chuan an company chu alo tlu chelo chau mai lo nia chu hun rem chang chu bantu chuan anu le pa in kar ti thatna na mangta zai mai bantu chuan an hun kal to chu soi chu sakin Ramachandra chu a secretary nen ai ngai zona wangin Yasuda nen chu in kar thalo hle mai ti te ha soi chuaka ti chuan an chung ko chu sui zom le atumani ma se chu tianga thila soi mi wang chuan Ramachandra chuan bantu chu mi mulawin na beng ta pop maya ma se bantu chuan in lai chin na do ta lo tel ve chuan reya dai ngai lo ti soitlat mai dik taka in kung kaina chuan ra tha a chuat thin ti a hril boka ti chuna pa te in chu chu san ta ne a thil soitele thil thlen dana wang chuan Ramachandra le Yasuda po chuan in rem zayan rel vele ta pu anan ta po in bantu chu a kol le ta bok anu le pain kar thalda ta ti a hriat chuan bantu chu lom hlea Ramachandra le Yasuda po lim takin an khosadun le theita lelama chuan kasiram chuan ruam manna te nom takalo siama padi thali te chu halova bevel Ramachandra chu an company share chan vezet mai chu hral tura a thlem tur thu soya chu tianga an share te an hral chuan chu company a chuan in ta lu an rilru kani atuga chuan padi thali chu ra samuturin aron kalta chuti lai chuan Ramachandra chuan afapa chu halo ngai tu hle achan po ras chu mi zai hoilo tak mai nia amel ma te chuan an bum hlaoni ma se Ramachandra chuan afapa chunga chuan ti thei anei bok silo company meeting a chuan vatel ve ngei chu dua
midik lo kuta an company atluk lu pal chu a hlau hle ma sela chaklo ema vain anan le sida chuan an phal sak silowa ti chuan anan chuan bantu chu hawa beta padi thali ro man na chu an hriat china wangin ti tol turin bantu chu han wangena bantu chuan in ngai tu buai lovin office lam chu ha pan tangala board of director meeting a chuan avatel veta mi maya anan tapmingin avakal tapmi mai nei an meeting lai chuan padi thali te ma chuan in rem na le kha chu a pot thler tapmi mai a company chu a hral ngai don lo ti a soya meeting room a chu sanzui bantu chuan an company chan himawang chuan a chung te chu an lom hle Ramachandra chu alom hlei dronga bantu chu arin tlak don ani ti por ria ma se vandu tlak takin isida chuan bantu le amulia khosadun lai chu awap mua athina rim tak zetani rasanu pui hual turin amulia kha halo ti ani sia thil thlen dan zong zong chu chung ten hena hrile taveka chung thil chu valmiki ana lo hriat chuan chu hunrem chang chu a chu tawat mai apur le maya bantu chu abenga Ramachandra te na rang chuan atnu chuk tare atopa chuan bantu chuan amulian hena thuti kasrila Ramachandra fa dik tak ani thu chu ha sai chuk tare chu thil chuan amulia chu a trong le chumin hurei vak lowa chuan Ramachandra chuan Nandini chu an kidnapani ti a hreta a paida thali chuan lo kidnapin tha alo vau an company an hral lo ani chuan Nandini chu tha vawin ron sign turin atia chu thil tlang chuan Ramachandra te chung kwa tin mun chu hati buai zota Nandini chu an mangai ema wangin Ramachandra te le yusida te chuan company hral turin an hming an sign ta chung thila mu chuan kasiram chuan a thil ti sual chu a hria ha in chir ta hle mai rasla chuan Nandini chu a mangai ema an hming sign na le kha chu ama ange chuan vaken mai adua ma se Valmiki chuan lo phal sak lo chu chuan ras chu ati thin rim zuala anina dik taka chuan Valmiki chuan afa pa dik tak ras chu angai tuwe mema mel makuta wat hi ang ti hlau ni ti chuan bantu tran puina chu wangena ma se bantu chuan ras chu a tran pui du lo a chan po an chung kuan en chuan in lai chin na an nei to lo ti a soitlat ti chuan ras chu paidi thali teina chuan awakalta avatlen chuan chung lai vela mi zong zo chu bantu chuan alo soi saveka Nandini po chu alo chan chuak to ni ti ras chuan awa mutane bantu po chuan apala nai du chu hawa zong chuak ta a oma chuan chemteina vit tap mi mai relote a ras chuan apala nai du chu ron muin dam doin lama chuan a hruaya chuti lain bantu e ro Ramachandra te in lama ron kalve thung Nandini chu ron hrui hongin Ramachandra te chung kwa chu ngai saklawang takin alang dervel ti soya an chung kwa chun harsana tok mi lo se adu ti soibokin Valmiki chu chulai huna tang chuk tur chu nangena ma se Valmiki chuk tur chu anan chuan soiturin em ti na zotat lat mai Valmiki chuan bantu chuan an chung kwa ti diklawa nei chuan ngai dam se adu thu soya ma se anan chuan Valmiki chu a beng ta pop mai anan chuan bantu chu atupa ani a hriat to thu soya an chung ko ro khom tu tur ani bok ti soi a thil soi chuan midang te chu a thong hle maya anan chu dam doina khana lo om renga sila chanai thu soi te kha alo hreve vek mai lo ni bantu chuan an ina ron kal chan chu engdang wang ni lovin anu le pa te lim mel a mu du wang ron kalani thu soya an chung ko ro chu engma be se lo ti a pun hena chuan a hril ve bok Ramachandra chuan bantu chu a chuang hle maya tuna chuan bantu po chuan Ramachandra chu apa ngin na ko ve thei ta ne Ramachandra chuan thil thlen dan chu anupui Yashoda chu hril atuma ma se bantu chuan a phal sak lo a chan po Yashoda le ras te chu then ran adu big lowa Yashoda le ras te chu an lo enjoy lian ve to a hun rei takanom dun to a an dil rutin ata du lo ani ti chuan thuruk chu an thup ta tlata Yashoda poron kalin bantu chu ron kuwa Nandini chan hima wangin lom thu aron hril atopa chuan bantu chu anu dik tak chuan aku ve tangengea angil nei ema wangin bantu chu Yashoda chuan an company ser chan ve chu hapetane
atira chuan bantu chuan an hniala mase Yesida chuan pom turin angen tlat si Yesida chuan Valmiki chu rasa chu bantu anga enkol turin atia bantu enkol that ema vain Valmiki chu an fak vela bantu anga mitra chu turin ras chu duni atopa chuan rasu Valmiki tenena chuan a cheng veta tuna chuan a hlim ta hle a du ati thei to dona sumdong hausatak anga khosak kha ngai to lo chuti lain apa Valmiki ero alom lo hle atopa chuan bantu chuan amulia chu kha nei ta anun chu hain thlak thleng chiang hle hlim takin hausatakin a khosa chota ti chuan movie chu lo top ta nei thlir tu te hato kelo thlir zo vain kaloma lo dam lo reselula film dang nei mule thuai kan tum do nia Mani kan in chandam thayem min chandam thayen omem Iso Krista tunge di Iso khoi khwa nge pian Iso khoi khwa nge seilen Wang suo oma Ison khoi nge long ma bol Iso khoi nge athi Oma wang su ngatinge kalbarit lang kan chelo tu te tan nge iso athi iso athi le nem